tun chuma chuan kumsang ni som pasari a release movie mu nom le dangdai le pek zet The Legend of Tim Tholar ti hi thira ngai thla khona elo nei leng umiang zirlai no pangrual ho chu thala turin anlo inbuat sai mek hloma anzinga mi Tim Tholar chu anu ilo zatlatin alo nui tu tu reng maya thala tu pa po chuan nui to lo turin akhak pha hial chuti lai tak chuan an principal chu aron chuak ve a mui mul chuan anui ti zazwal zelin tima chu a in sum theile talo anui le takia ke amaile chu wang chuan an zawai mai chuan nuin an thalak po chu a fu thei ta thlot lawani timanu hian a sen lai na boral san to a in nga na le ani chhun chu apa hi ani deuh to maya apa hi in sakna hmuna in hlo thin ni in chu mi mang chuan a thei to pacha in a fapa tim hi a enkol ve chin an pa fa chuan an nu chu khir chinin nei em engma nei lo ma se tima chuan nui mel moi tak nei in a hlim thei em thung chin aida hi an chen na hmuna changjor na nei tu fanoni in tima chan chaber ani boka an pahni chuan regular takin movie nui zathak endun chinin an hlim dun ve chin hle aida hian atete changin akelama har satna ane to a MAHSE mi hlim theile nui reng chin timakia nga chuan a hlim ve chinin chu chuan na satakin malam panzel turin a fui kal ve chin soito angin timate pa fa hi hausalo dun viau MAHSE apa chuan timachak zong te chu phushuk ngei tumin theitop a chwa ve china an pahni chuan khoi ki pa in zui dun chinin sakor in tlan siak te chu an en dun zut reng chin sakor in tlan siak en hi an pa fa a anin ti hlim ve na ber ni bokin poisa in choiten an en dun china hemi chumpo hian anin choina chuan an chaklo zo ka wangin in lampanin an ho dun le mek to a kalkonga chuan Grand Hotel anti mai hotel nuam le ropui tak chu an kalpela timapa chuan chu hotel ropui taka chuan boss ber anga om chin thute engtik nia emo chuan chhun chatui hnai tak ei dun tura ala kalpui ngei tur thute chu afapa timakianga chuan a soya ti chuan le ni khat chu timapa chuan nupui aron hon ta thut maya chu nu chuan fachom mi parol thar kum som palimi alaron nei lut zui timapa du thu sama chuan afapa chuan nuwa neya chungko anga anom ho to chuan nuwa mati a ahlim pha sot aringani MAHSE timatan chuan chu thil chu an chia ang mai ani thung si anu shon fabik chu achunga swal chin ema anu boral ta ina present pek te thleng chuan ati chat sak boy zela anu shon la chuan a fabik thlawang chu a hau hlur mai boxi ali alingin a fapahne na chuan ngai dam dil turin ati le thek zel atuk lama chuan aida chuan a unaw pa in kota thlak na awanga timamit ko duk cher chur chu lo mu in achana han zota MAHSE tim chuan ka in tau na mai ni hi ti in azeb betlat chumi nu chuan movie an endun le a anui zathak lai ate chuan tima chu an lo nui war thei em mai khopa anui na saturu em awang chuan theater chung om zong te po chu an lo nui ve pha ringot atuk lama chuan tim le apa te chuan sakor in tlan siak bok chu an lo endun le a vane thlak takin hemi chum hi chuan an poisa in choina chuan an la chak zui bok phur taka an kaldun ha lai chuan apa chuan mi pa pakhat sunglass dum bun chu asuta chor maya kalkong en chata che mole ti in a han hau zui zom zata apa bula chuan tim chu athla amwangin ahlim chin viauna a MAHSE chu ni chu an pa fa a an chwa dun na nung ber alo ni der ta si sin dot lia chuan timapa a na thona hmuna to swal to ka boral ta chu an lo wi meka anu shon chu amoya alo hoi ngui ve ngoi takna a pasal thi to tan chuan thlan lung tak ngial po ale saklem chuang hleilawa apa an vui zo nu chuan anu shon chuan ala hau trep zui ril runa in tim chu apa ne na an kalfo chin na sakor in tlan siak na lama chuan akal zui ta a hoi kwal velin apa chu angai hle
chuti lai tak chuan mak tak maiin chhuata chuan poisa thir sen nga azumu a tharfel nu chuan apa in a sutpa mipa tarmit dumbun chu ambula chuan loading rengin apa chian pakhat ani ve thua shila tim chu sakor in choina atel turati in west win a chuan poisa da turin ati zuya maktak main west win chu atlanchak bera atang tangeya tim po chu a hlok ta tan hle MAHSE poisa adon rual chuan apa nga yin ahnuka ul zui apa thlana chuan thlanlung moi le nal tak da adu wangin thlanlung te chu leitumina enkwal vela MAHSE mi pahni bum hmangte chuan ron pan hnain a poisa chu an lak sakta vek maile tim ero chuan an lak sakti po she chuang lo MAHSE apa chian pa anga inchal baronan a ipte changa lekha phek satlia mai a phor chwa chia chuan a poisa te chu an lo ruk sak dai ti a sheve chia baron vek chuan tim chu sen nga pele in atuk chonudar thum vela sakor in tlan siak na hmuna muturin aron le ta a atuk zinga lo ni a in atanga chwa don chuan anu shon chuan cake ron hon ngal turin alo cha ve a chu wang chuan a chian chaber aida te dora chuan avalut zuya aida nu chuan ba an nga to dan te chu alo shil sha a tim la chuan nui chungin senator ka ro khuna ka lo clear vek don ya atile mia mai MAHSE baron chu aron kal mai ta haulo are tak ema wang chuan amut chuak chu thutlenga chuan alo muhil borbora chuti mek lai chuan a mani lama bum to tu bum mang pani te chuan ron nai le in a poisa thir nei chhun chu an ron lak sak le ta dai mai le beron aron lan hu chuan tima chuan poisa reng alo hum to lo ti chu ain che chuaka chu vele beron chuan anui hmel chu leitumin contract ne na in rem siam puina nei puyatum ta in choina po i chak zel to don sin ti in a han thlem kwal vela poisa nei boxi lo mol mang ve boxi tim chuan ngai to chiang mang hleilo le chiar chiang mang hleilo chuan contract chu assign tamai MAHSE le contract assign rual che chuan anui hmel moi tak chu lakbo ang mak anita anui hmel moi tak chu baron hne chuan a shalta ti na ani baron chu a na thona lama chuan phur takin alo pen lut ve hlaya a tho pui te po chuan mak an lo ti hle tin tima poisa lak sak chin tu bum mang pani te po kha baron a hnuaya thokte thau lo ngi bokin tima an en thlak theinan baron chuan sazuwa ati changdun zui dai bok lelama tim chuan in choina changa a poisa hlo achang chuan changdora an ba chu lo clearin aida chu movie te alo en pui hama MAHSE mi zia ang lo takin movie an endun chung zong po chuan timanui hmel reng mu tura om talo movie an enzo nu chuan aida chuan poisa te chu khoi changa ane nge ti an zota chuta tim chuan senator arok thu in lo changa fiam thuwa asoini MAHSE a hmela limhmel om ei lo in muam uble serious takawang chuan aida chuan athu soi chu oin atlan san zui ta dai mai an dora vathlen chuan aida chuan tima chungchang vel chu anu bula chuan a soya an thu soi chu an dora lo chol mek pitar te pakhat chuan alo ngai tharu kiawa van doi thak tak main chu pitar te la chu ka soina apianga ka je pang ti chi xerox khol chaber mai chi chu lo ni in aida thu soi chu kopitam taka a xerox zui ta chiam maya anin shil chhona piang la chuan thuan bel hlek zui in lama chuan anu shon fapa chuan tima ipte tang chuan poisa tam tak alo mu chuak ve meka anu shon la chuan min ti ming chhia ti in alo haw vele chiam mai boka MAHSE chuti lai chuan aida nu churon kalin tu senator ma rok ani lo thu chu aron shila tim chuan aida chu thu thang vel tipun lun tu le soidar tu ani ti a shethiam ngal bok chu vele poisa te chu sakor in tlan siak in choina achanga a hmu an ni thule receipt po akol thlap thu alo soi ve boka chuta tang chuan tim chu in choina lam chi ya atel na renga chuan a chak ta zut reng maya an nei zong alak sak chin veka wang chuan tu ma in choi pui du pon om to lo chu mi nu chuan anu shon chuan a fabik arwin nen chuan tim chu
sakor in tlan siak na hmuna chuan vasuain tima chu an soi anga in choina lama ring dik thei sang fal tak chu alo ni che em ti chu vachiana tumta ni an voi ni in choina po tim chuan arin dik zela wang chuan anu shon chu du am zwal zelin an poisa ne zong zong mang chuan ris adule ta tim chuan halali ya chuan anda a MAHSE in tlan siak na chuan halali chu palina ani ta dai mai anu shon chuan tim chu a chwa chhal ta ngal buan maya MAHSE chu ti lai tak chuan announcer chuan thulo puangin pathum na chin chu disqualify ani thule halali chu pakhat na ani thu aron puang le ta thut maya anu shon le afabik te chu an lo lom le rap an poisa don te chu an lo ru dun trun mai chu mi hnu chuan ti ma chu Grand Hotel kota chuan vakalin ading tawang wanga chuta tim chuan hotel na thok upato lam Kashmir chu ama hmu'a Kashmir vek hi timan halali laka abet don khan countera alo duty ni Kashmir chuan tim chu in choina a arin dik thei em chan te chu alo zot luama MAHSE tim eroin achang chadu lutuk lem lo tim chuan an hotel a tho ve a chen ve ngal thei dan chu a om lo thu a zot le a MAHSE Kashmir chuan an ina kir le zok turin alo ti le thung MAHSE tim ero chuan konfi takin chu hotela chuan hire ani ngei tur thu chu soin alo in choi pui le a chuti lai tak chuan Ivon hotel manager chu ron kalin Kashmir hena chuan leaf boy an mamo thuron soya Kashmir chuan tim chu lo recommend thuain lak ani zuya zana po chuan hotela chuan ariak zui ta ngal bokani atuk jing lama chuan anu shon te nu fatana le khathon nu nung ziak turin tim chu an ina chuan avakir le zuaya athuam no tela a hotela akir le ma chuan aida nen an la in huzui aida chuan tim tan chuan changte alo urvela tim po in aida hena chuan in choina a achak zel chan le ana thar chungchang te chu soyedu viawa MAHSE in beton lo le engma soilo chuan anin kalsan ta dai mai ril runa takin aida po in chunga tlan lut zuya MAHSE in chunga chuan baron chu alo omkur maile anula chu ni khoshilovin alo la omzui baron chuan aida ril rumin nan ti in tim chuan komachak chin thute MAHSE akechia ta wanga atim deuh chin thute chu shilin in rem siam puya asom zui le ta chumi hnu chuan tim chuan thlanlung siam tu chu wa mule in tuna chuan adu thu sam ang takin apa thlan po moile nal takin a cheive theita tuna chuan athil du ber chu anui hmel lakir le mol chuanita berona chu a mule hlau takin ti in sakor in tlan siak na lama te chuan avakala MAHSE a hlok turu rap thlak thei em awang chuan a chunga lu taknial po an lo phal sak to lo chumi hnu chuan a chen na le a na thona Grand Hotel a chuan vakir la in na avathoka chuta chuan muntify tu me che pahni te chuan saju pahni lo manin ti hlum an lo tuma MAHSE chu na chu tho tumin chung saju pahni te chu tim chuan ala a MAHSE ti hlum ta lo chuan a chwa zalen ta dai mai achunga tim thil ti awang chuan saju pahni te chu an lo hlim don kher maya chumi hnu chuan berona ma a chuan anin lan zui le a tima chungchang engma sha thar an nei lo wang chuan shem turati an lo lani don zui pona lo chu in tim chuan anui hmel chu ne kir le dan kong alo dam ril ruwengat ngata contract te chu uluk zokin an siar chiang le a chuta chuan anin choina achak lawani chuan anui hmel chu aron le tur thu alo injiak ti chu muta chuti lai tak chuan Kashmir chuan ron panin an manager Ivona mangai thu chu aron shil miala le lama timero chuan in choina achak lawani chuan anui hmel chu aron kile donani ti sha in Kashmir chu atuk lama hotela beron ron in lar lo tur chungchanga chuan in choi puya asom ta a aron in lar lawani chuan in choina chuan Kashmir chu achakanga MAHSE tim chuan anui hmel anei le pha thung don ti na ani atuk zinga chuan hotela chuan beron chu aron in lar tange mai tim chuan anui hmel chu
pekir le to turin alo ti a MAHSE beron ero chuan pekir atum to lo na samai atar mit la thla in nai le zwal zo ka te chuan a bevela chuta tim chuan beron na mita chuan enge modang lam a mutlat maya chu mit meng chu a hria to hnu anga ti ta hle chu tu dang ni lovin a chian chaber aida mit meng nge ani chu mi hnu chuan tim chuan ti dan ngai to in aida a mu thei dan kong chu na satakin ngai to ta a atum ange in aida chu an ina chuan mai chana ange awa mu thei ta MAHSE aida mit chu berona mit alo ni ta dai mai chu vele tim chuan aida chu beronan mit a pekir lo tur chung changa chuan in choi puya asom le ta a aida chuan lo pomin amita han khapa amit meng pa ngai chu anei let le ta le lama chu tia an mit anin thlak thleng le ta kawang chuan mi pui ma a thu lo soi mek berona khomu chu aron buai vele ta a atar mit dum bok chu abun lo ngai le in rang takin hotel chu chwa sanin an tal yam zui ta wang mai tim po ahna thokin hotel lama abuai le to hle a chuti line Kashmir la chuan athil ti theina makta ka wang chuan lo ngai sangin a star nu Ivon chu azuna awai ve theina na pui turin alo ngen ve meka chu mi hnu chuan Ivon chuan aron mu a MAHSE Kashmir be sei ang eroin engma thleng lo chu mi hnu chuan tim chuan Kashmir kyanga chuan in choina apianga chakzia tura beron nen contract an sign thule chu mi aya chuan anui hmel moi tak chu lak bau sak ani dan te chu shilta a Kashmir po in tim chu alaina tle a asal ta na ta chu chwa zalen theya beron laka phuba lak sak nge chu andu ta hle bokani chu mi hnu chuan Kashmir chuan tim chu KHAWVELA mi hausa hausa ber ani le ni lo tur chung changa in choi puya chuan awa som ve ta a chu vele hmel shat ngai lo mi parwal tam tak chu hotela chuan ronkal ta khupin timamulai chu ron la chhuakin hotela ta chu anon phur chhuak ta long mai le tim chu KHAWVELA mi hausa ber thla damlai om chhun ani to thu soin KHAWVELA mi hausa ber chena in lama chuan an shwai ta zela heti lai hian KHAWVELA mi hausa ber ero amali ama intilumin alo boral deuh chi ani chuta chuan beron polo om ve in ani chu KHAWVELA mi hausa ber mani intilum ta phir pui pa alo ni bok tim chuan beron chu anui hmel pekir le turin alo nge na beron po chuan alo pom sak ve takna a MAHSE arei lo hle press hawin thla an lak sak lai che chuan alo nui ve a MAHSE an kalsan hnu ero chuan anui le thei ta reng lo maya beron chu lo tong zui ngalin an contract chu alanun reng thu alo soi then chu mi hnu chuan beron chuan asum do na te nom tak chung chang te chu lo shilin KHAWVEL puma swal na thleng zong te chu ama vil na le en puina hnuaya thleng vek ni in a shil boka chu mai ba ka ti ma chuan in choina a arin dika piangin a mihring na chu a bo twal bokani tuna chuan a house sak to zia sha in ti du da chin tu anu shon le afa big te chuan lon be sein an ron mu ve ta nge a hemi chumpo hian tim chuan a mihring na chu hlawin ami zepa ngai anglo takin anu shon te nu fa chu lovin phar chiamin ina tangin alo the chuak zui mak tim chuan a chian nu aida chu hu achak thei em a MAHSE beron chuan anun thar chu aida le Kashmir tan chuan a lo om thei thu soin mu to lo turin ati mak mai beron chuan timaril ru chu lak pen tumin khopui din pui tur ten asom zui ta vela aida po in chanchin buwa chuan timahminga charity racing cup ne tur chung chang vel chu alo chiar ve meka tima chu engtine monitak ngai to tlatin a ina chuan muturin avakal pha tangi a MAHSE tim chuan alo lom le vaklat lo an chena KHAWVEL a in person to ema wanga ngai ven zuya muto lo tur chuan alo shil zek mai le zana chuan tim le beron te chuan movie an lo enduna chuti lai mek chuan beron a kit te pahni chuan tima pa chu to swal tok palawanga boral ni lovin beron a tha ani zok thu te chu wanga timpo
an khongai thu te chu an lo soi dun ve neu newa tuna chuan tima ming choya racing cup nei na tur poster te chu khopui mun sang sanga chuan an lo tar mup mupa chuti line ai da la in enge modik lo le fel lo oma asia ta wangin kashmir chu grand hotel lama chuan alo wa mu ve mek buka rei tak chung anui to lo laya postera timanui mel lang le si te chu asia thiam lo thu ashil boka chu vele kashmir chuan tim le beron te in rem siam na chungchang chu alo shil ve ta a an pahni chuan ti ma chu chanpuya anui mel anei lian le the nana pui chu an tum dun ta bokani sunday ni racing cup nei ni tur chu alo thleng ta chu mun lampan chuan beron po in tim chu alo shwai meka aida le kashmir po in an lo zui ru ve char chara tima a mu the nan aida chu stage alon chho alo tu meka kashmir chuan alo pui boka chuti lai chuan barona kit te pahni chuan anron man dun vele ma se ti ma chiante anni ti an shat nu chuan chanpui ve chu an tum ta zoka beron hena chuan dot soin tim chu stage chang chuan chukpui thein aida le kashmir mutur chuan an shwai theita chuta aida chuan anui theile theilo tur chungchanga chuan in choina nei dun puya alo soma ma se aida somna chu tim chuan lo narin nui chu amamo to lem lo thualo shil let mak mai stage a omek beron chuan enge mothil diklo a om ti chu alo she thiam ve meka tima chu amel chanta in hnuaila mala aida le kashmir te chuan tima chu in choina nei puya chuan an lo la som hlo tling thei reng reng lo maya a chan chu tima chu in choina a chak zin to ema wangin a mishing thatna le felna te chu an bo zo deuh duak to ani aida mangang to chuan fiam thu pakhat a han shil zewa chuta maktak mayin tima chu ama aswal na omti ata chu zalen hokin ti danglamin aron omta atarmit bun chu la tha in aida chu a han en chianga engkim chu a she chuak le theita aida chuan akut churan phar chuakin in choi puya chuan a som le ta a chuti lai mek chuan kongka chang chuan beron chu ron thlok lut ti ti in tima chu shwai ho tumin aron pan hnaya chu vele tim chuan aida somna chu apom sakani ti lantir nan aida kut chu alo wana ho sakna le thil ti theina ain hlimna le in chan chatna chu athlang ta zo kani ti chuan a topa chuan tima chu alo nui le theita in hnuaila ma changa an chhuan hu chuan baron chu derdep mel tak hian alo chhunwaya akal son ma chuan akit te pani ama phatsan tu te chu sazuwa ati changle mak bok tim chuan hlimhmel tak le nui hok hok chung hian sazu pani te chu a in kol zui tur thu alo shil ve a anni po chu lomel tak hian an lo bu ve ngat ngata ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sila video top thlenga min lo thlir saka wangin kan lom le tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang out channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule